Sayonara, ziaktu, Zeus Pachuau. Hei an rawn thleng ve hram alawm. Liansanga nu, thau lam deuh, vun nalh zet mai chuan a lo ti var a. Mizorama an rawn let leh atangin tun hi ka vawi khat hmuh lehna min la hre ve kher ang em tih lah ka hre der lo. Ka kut hum rantu chu melh chho vakin ka hmer nghet salh a, a lo hre rang khawp mai. Min en chhuk deuh ranin hahdam rawh tih ni awm fahran hian muangchangin a mit a khap a, a hmel chu a dam thluam bawk. Lo thu teh u, a ti zui zat a, sofa chuan kan thu thla ve mai. Chanchinbu chhiar chungin Liansanga pa lo thu ran a, hman atang tawh khan amah hi ka hmu zahawm khup thin a, tunah pawh a la pangngai reng mai. Kan fapa in a sawi khan kan nutei hi a ni ang tih reng kan lo ngaihtuah hleinem. Kan hriat tirh pharah erawh i nu hian a lo nghakhlel nasa mai si che a. Liansanga pa chuan a lo ti var a, a awmzia chu min lo la hre ve reng tihna. I nu a tih vang erawh kha chuan ka ip deuh chawt. Inneihna lam kha an la bawh zui ta reng tih lah hriat reng. Kan inchibai lawp lawp a, min lo la hre ve reng erawh thil mak ka ti dawn nge? A, a awm ve tho e. A pa hmelah erawh min lawm chiah em tih ka hrethiam thei lo. A chhan pawh a fapa ang tho a a hmel chang deuh run leh mitmeng hriam hrak a ni tlat a ni. Hman atang tawh a tawngkam leh hmel chang lutuk hi a inhmeh lo ka ti thin. Mahse pasual tak chu a ni hauh chuang lo. Han inthlak ta che, kan lo seh lo ang. A nu bawk chuan nui huah huah chungin a fapa chu a fiam a, Liansangzuala pawh a nui ve suk tho. Ka rei lovang. A tih sup chuan ka lo bu ve nghat. Phone a rawn ri a, Liansanga pa chuan a chhan zawh hnuah keimah chu min enin, A pawi hle mai nute, hna thil pawimawh awm teh thut a, ka va enpui loh chuan kha tikhan i nu nen khan lo inkawm ula, inthlahrung reng reng suh. A ti hluai a, a tawngkamah erawh min lawm vak lo pawn ka hre lo. Mahse a hmel a chang rut a, Chu mai bakah i nu a lo ti awlsam et thin chuan ka thaw ti cham ṭhelh a ni. Ka bu nghat a, chhan dan vak hre miau hek lo. A bula thu a nupui chu chanchin a hrilh mawlh mawlh a, engmah ka hre lem hlei law. Thupa chawi leh sauh sauhin a chhuak zui ta vut a. Ka kut a hum ran chungin min be siam siam a. Kan naupan lai chanchin leh an pem hnua an awm zui dan te. A, min hrilh a, min zawt bawk a, a nu hi chu a fel kan ti tawp mai ange. Tin zawhna min zawh emaw, ka chhan laiin ka meta taka en kal a, hmun dang melh daih pahin emaw min be ngai miah lo. Min ngai pawimawh riau nia hriatna ka nei ta nghe nghe. Liansangzuala naupan lai chanchin te leh nupui nei a tum lo emaw tih tur khawp a, an inchhunga hmeichhe hmel an hmuh ngai loh thu te leh ang mang an hman hial thu te chu a sawi luam a. Hahthlak ber ta zawk chu an fapa chanchin hre miah lova an monu tur anga min treat ringawt lai chu ni. Kei hian ka nei dawn reng reng hleinem. Mahse beisei nei zeta ka chunga tha duang mai nu bulah hian sawifiah ka tum hek lo. Chuan ka naupai chanchin hi an hre miah lo nge min zawt lova, chu erawh ka lawm viau mai. Ka fapa hi a lo sual viau a nih chuan hau hrep zel rawh, a thu duh ngil ngel bawk si. A tih chuan ka nui chhuak tep. A dik. Liansangzuala hian engmah hre chiang hawt lovin a hmuh dan emaw Ngaihdan ang anga kal tlangpui tawp a ching. A nu that duang duang nen tu nge maw chhun bik ni? Ka rin ai boruak a zangkhai ta viau a, eitur leh intur an rawn chhawp nawk bawk. Mahse vawikhat pawh ka ban chhin ngam lo. Fanu neih ve hi kan chak lutuk a, kan fapa lah chu i hre tho anga ngaihzawng tak tak nei si lo hian hmeichhe kawp zut a ching a. Hetia amah berin a rawn sawi takah chuan kan lo pawm nghal thlap che. Chu mai bakah nang chu hman atang tawhin kan hre chiang che a, kan lawm a tla. A ti leh hluai a. A fapa chanchin thup buai chhin miah loa a sawi avang chuan fak awm ka ti. Nu leh pa thenkhat fate dik lohna emaw pawh sawimawi tum phet ai chuan a tha zawk. Tin, fanu a awt tak zet tih lah a hmelah chuan a lang chiang viau mai. Liansangzuala rawn pen lut khup a, ka bulah bawk a rawn thu tha leh hnawk a. An nufa chuan min kar zel nih ber chu. Mak ka ti erawh, vawi hnih lai an palai rawn tirh te, ka lo hnawl chung pawhin vuina emaw chu sawi loh, kha lam chu vawi khat pawh an rawn sawi lang chhin miah lo va. Mama, chaw chu in ei ang tiraw? A fapa melh pah chuan a ti leh sup. Liansangzuala erawhin mitmeng hmangin min rawn rawn a, ka hreh zia hria ni chek ang. Ei lo ang, pawn lamah ei chhuah kan lo tum a, a ti ve mai. Ka thaw huai a, chu ei leh zel te chu a. Khawnge ka pa hi? A tih zui zat rualin a chhuah thu a nu chuan a sawi ve mai a. Pawn lama ei chhuah kher a ngai maw ni le, hetah pawh ei mai ula. A ti niah niah bawk. Ka bula thu pa chu tho vutin, Ni dangah ni rawh se. Tiin a sana bih leh rualin keimah chu min rawn melh leh zawk a. Kan kal mai dawn a mi? A ti sup. Ka bu nghat a, nuam ka ti chiah lo nen a ban rawn phar chhuah chu ka lo ban a. Ni e, lemchan ka la ngai rih miau a ni. A nih nute, chaw ei turin lo kal leh thuai rawh aw. A nu bawk chuan a lo ti zui lang lang. Hmaan atang tawh a lo inhre sa tawh ngat ni lo phei la chu zam lutuk avangin ka thi dang thei ang. Pawn kan chhuah meuh chuan boruak ke hip lut kawk a, hrehawm ka ti. Engtin nge tikhan a monu tur angah min ngaiin min ngaina der em em a, mahse a hma tang daih tawh a min be seuh seuh peihtu kha a ni miau a. Chuta chhapah ti hian an fapa nupui tur angin thawk leh khatah ka inlar thut a nia, a fapa hi ka nei dawn lo tih lah hre der si lo. Motor ah kan thu dun ran a, min la be miah lo. Engine start in min chhuahpui leh mai bawk a, engmah hmachhawn lawk tur pawh min hrilh miah lovin ti hian min rawn hruai chhuak ve tawp a nia. Seat chu nghengin mit ka chhing tlat a. Ka nu khan a la ngaina reng che. A vawi khat nan a rawn tawng chhuak ta chauh. Ka mit ka meng a, min rawn en leh zawk pahin i lak atangin a kalsawn hlei thei miah lo. Zawi sup leh ner deuh sak chunga a thu rawn sawi vang chuan ka lo mur sung sung thung. Keimah ang chiahin a ti leh a, a thusawi kha zawi lutuk. Mahse amah kha en nghal lo ila chu ka hre tham miah lovang. Ka chil ka lem kawk a, sawi ve tur pakhat mah ka hre lo. Mahse keipawn ka ngaina alawm. Ka ti ve thei tawk. Dawt a ni lo, min ngaina a, ka bula awm nuam titu na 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 chu keipawn ka lo ngaina mai a ni lawm ni. Thil ei chhuahpui chu min tum tak tak a, mahse ka lo hnial nasa ngang mai. Ka haw tlai lutuk tawh ringawt. Ka chau tawh lawm, ka tih chuan hre chhuak thut ang mai hian ka pum chu a en zeuh a, min ti lui ta bik lo e. Kan in lam kan pan a, kan inbe tawh lem lo. A chhan pawh inhnialna a chhuak zel. Chuan duh aiin ani nen hian hun kan hmang tam a, a motor ah pawh hian ka chuang ngun ta viau bawk. Motor a tih thih duk rual chuan ka seat belt hren lai chu ka phelh zui mual mual a, steering hum ran chunga min en reng tih ka hriat avangin ka che chu ka khawr tut leh nghal. Ka thluakah chuan nichin mai a, keimah ang chiahin a tih sup ri kha a rawn ri nawn tlut tlut a, ka thawk halh rualin ka chhuk thla tharh bawk. Kawngkhar khar tum chuan ka lawm e ka ti sep a, a hmela thil lang chhuak saw ka hrethiam chiah lo, min ngaihtuah hmel a pu ve deuhin ka hria. A ngawih deuh ren rawn hnuah in enkawl thang cheu. A tih sup chuan a ngaihna hre lo zetin kawngkhar ka pawh hawn sa chu ka vuan nghet chawt a. Mahse a hmui hnuai liak zeuh chunga ka pum a rawn en ngur takah chuan ka pum chhunga naute a sawi chhan ve tih chu ka hriat avangin ka hrawk a sa huam huam a, chil pawh ka lem tha hlei thei lo. Lut tawh rawh u. A hrawk bawk che ralh chung chuan a ti zui zat a, ka bu nghat a. Tawngka chhang tawh loh hian ka pen sawn nghal hlawk hlawk. Inchhunga ka luh rual erawhin kawngkhar bulah AC thinrim tih hriat lutukin a lo ding tauh a. Ka hua che. Chil min chhah khum thawt pah chuan a lo ti hlar a nih chu. Ka thiam chan nan eng thu mah sawi ka tum lo. Liansangzuala hi a bialpa ni miau a. A dik lo. Ni e. Tuna ka thil tih hi dik lo a ni. Ka unaunu pawh i ni tawh nek lo ve. A ti bak leh hlar a, a pen sawn nghal daih. Inchung lamah a kal tau nghawng nghawng chu ka en zui reng. A mitah tak pawh ka en ngam lo. Engvangin nge Liansangzuala kha ka lo duh ve kher kher ni? Engkim hi keima bul tan vek a ni. Zu ka in a, ka duh thu ngeiin kan mu dun bawk. Khatiang thil kha amah feeling nei miah lo ila chu a thleng miah lo ang a. Tin, hetiang buainaah hian ka tang lo bawk tur a nia. Esi khan Liansangzuala'n min thlah haw lai kha a lo hmu chiang lutuk. Tuna chinah chuan amah Liansanga hi peh hel hram hram ka ngai tawh. Kar hnih lai a liam leh tawh a, ni leh hun chu a kal ngaiin a kal reng. Palai pawh vawi khat dang an rawn kal leh tawh a, mahse ka chhungten an lo hnial zel a. Lehlam lahin beidawn an tum hmel loh viau bawk. Naktuk mai hian Lalmuani te pawh an innei tawh dawn. Kan inbuatsaihna nasa ve ngang mai. Nimin lamah kan bazar fel vek tawh a, kawrfual ha kan tih ve avangin mi ta kan hawh chawp dawn a, tunlai tak phei chu in ka chhuahsan tam bawk nen ka chhungte an ka nem pawh ka dawng khat deuh hlek. Amah erawh chu eirawng bawl emaw in tihfai leh. A hma aia ka chet loh deuh avangin min khak fek fek erawh an bang chuang lo. Esi nen kan la inbe tha leh lo a, biak tuma ka pan pawn a hmel hriat lo ang hmakin min tih tauh khum bar bar a, va inphah hniam vel kha ka tum rih lo. Vung vung zel a che. Lalmuanin min nghawk sawk pah a tih chuan ka lo nui tawi tak. Rehearsal kan nei zo chiah a, tih tur kan nei avangin Lalmuani te in lam kan pan ri a ni. Rochama'n thian atan Amos-a hmang dawn a, ani te nen pawh kan inkawm thei fu mai. Ka kawr hak tur kha en tha leh lawk ila, ka thlah tawng che. A tih takah chuan ka lo pawm ve mai. Mi ta haw chawp vek ni mah se, kan hak tur hi a simple tawk em em a, Lalmuani hak tur erawh tlem a siam that ngai deuh a nih avangin kan nghak ri a ni. Nau ka pai tih tur vakin an la hre lo a, mahse mak ka tih deuh chu thil engkim ka chhiatna lai kan vengah than chhuah vek thin laiin tuna taka ka chhungten an ka an chip tlat hi ni. Nge nia thil tum te hi an lo nei ru leh ran tawh zawk. Ka theih ang tawkin ka in enkawl ve a, nau hi pai kher lo ila chu he in chhuahsan thei dinhmunah hian ka ding tawh bawk. Hreawm ta ber erawh ka chhungten sub center a inziah luh emaw ka lan phal miah lo lai hi ni. Engtik lai pawn min thli thlai rengin ka hria. Chuan kei aiin ka naupai chanchin hi midang ten an hriat an hlau bawk. Khumah chuan ka let kual sek a, ka muhil vat lo anih chuan ngaihtuahna tha lo pui pui a rawn lut leh tup tup mai ang. Ka khum bula tui bottle chu banin tui ka in khawlh khawlh a, Naktukah kan buai dawn bawk si a, hahchawlh ka mamawh. Ka alarm kam a rawn rik tak tung tungah chuan mit ka meng siar siar a, ka thawh tharh rualin ka off zui hmiah a, ka sam ka bawk tawm tawp a. Lalmuanin ka rawn lam ang che a ti tak na a, a tho thei lo zawk a ni tih ka hria. In ka chhuahsan lai pawh chuan ka chhungte tumah an la harh lo. Ka thil tihah min tuipui ngai lo va, min tawiawm ngai hek lo. Mak ka ti hran lo e. Tunah pawh ka kal chhuahna vel an hre tawp a, a bak chu engmah an ngaihven zui ngai lo. Lalmuani te in ka thlen rualin a nu, Nuzarin min lo be seuh seuh a, a room a lut mai tura min ti vangin ka pan ve mai. Tho phang tih hriat lutuk hian a sam a lo hnawk nuai a. Ehem, kan monu tur chu mut a la kham lo a ni maw? Tiin ka fiam hlak a, ngaihtuah vung vungin. Awi, Lalnute, vawiin hi kan inneih ni ni tak! A rawn ti vak ringawt. Min kuah chung chung a, hmanhmawh tura ka tih chuan washroom lam panin a zai rat rat. Ka naupai vang hian min dim dawi a, nizanah pawh khan riak ve mai tur ka nih laiin naute ka pai avangin min hrethiam leh zel. Min cheitu tur an lo kal a, kan inpeih fel meuh chuan kan mawi dun tawh nasa. Thla te kan han la leh te te a, ka huphurh rualin ka hlim bawk. Hetiang hian thiante inneih nia a bulah ka ding ve ang tih rin ngaihna ka hre lo hrim hrim. Mahse zi hut hut kara ka awm dawn avang erawhin ka inngaihtuah ru viau mai. Min cheitu chu a thiannu Amanda tih ve ziah chu a ni tih ka hria. Ka duh ang takin min chei bawk. Ka hmel thlak dawr turin makeup a hmang nasa lo a, kan kawr hak tur nen pawh a inmil tawk viau mai. Mi thenkhatin an inneih ni tura an hmai an chei danah hian a over leh thin lutuk a, An lan mawi ber nia makeup in an hmel a ti chhe vek zel. Ka chhuahsan rih a, Lalmuani nu nen kan inbe rih. Biakin chhungah chuan kan awm ta ran mai. Mipui pawh an tam khawp mai. Pastor in a inneih tir lai te chuan ka rilruah thil dang a awm daih thung. Ka hun tawn buai chuar zet a rawn lang chhuak leh mai dawn a ka hriat avangin ka ngaihtuah chhunzawm duh lo va, ka hah hluah hluah. Biakin atangin kan chhuak a, thla kan lak leh mawlh mawlh hnuah Ka bula lo kal ka hmuh vang chuan ka taksa tang leh nghal ut tawh. Liansanga chu i lo kal thei dawn lo maw ka lo ti hman a. Lalmuanin a lo ti var a. Coat suit dark blue a pian nen inrem zuih mai hi a ha a, a langsar leh vuah tawh. Rochaman ka hmei a hlau em alawm. A lo ti tha ve mai. An nui ho dar dar a, helai zinga nui lo awm chhun erawh ka va ni chiang tak. Min en reng tih ka hriat chuan ka meng khup zal zal a, ka chhip atanga ke ler thlengin min en tlang vek a tum ang hrim hian chik lutukin a en leh dan dan bawk. Engtikah nge maw kan thianpa hian a tih huk ve ang aw? Rochama bawk chuan uang deuh tak hian a ti hlut a. A rei tawh lovang, kan ti ve tep. Pakhat erawhin thu tak zetin a lo ti thung. Ka thin chhung a sa pup pup a, kalsawn vat vat se ka ti kher leh nghal. Mahse maw, a teuh lo. Ehe, sava thuhruk kan nei reng hi ni lo maw? An tih leh tak zelah chuan tawp tura hrilh ka lo duh ve ringawt a nih chu. Engvanga hlauthawng em em nge maw ka nih pawh ka hre lo. Nupui hual ka nei alawm. A tih chuan ka melh nghal dawr. Ekhai, nupui neih tumna rilru te i lo pu ve thei ni maw? Khawnge i lo hrai ve em? Lalmuanin a hnung lam thlek zeuh zeuh pa a tih chuan Liansangzuala'n min melh chhuk run a. He mihring pa hian ka hming sawi tum miah suh che. A thaw hawk a, a rawn pen hnaih hrut rualin, Helai hmunah hian a awm ve lawm. A ti sup. Ka thin a phu dep dep a, tlanchhiat mai ka chak et et tawh. An lo e dual a. In la hre thuai ang. Khi suk pah chuan a ti a, ka thaw chhuak ham ham. Amosa nen an mutna tur khum kan siam sak mawlh mawlh a, boruak zi hut hut hi ka zo lo nge, ka lun a bur tawh. Chu mai bakah ka ke hi ka hil bunna in a nawt deuh nge ni, a na thip hlar tawh. Amosa'n min thla tum a, garage atanga rawn khalh chhuakin a rem lai deuhah chuan ka lo nghak a. Ka hma din vut ruala kawngkhar hawn ka tum lai erawhin tu emaw hian ka hnung zawn atangin a rawn khar hnan tawp a, ka lo phu chiam leh nghal. Mahse tunge ni tih hriat nan hun ka duh rei lo kher mai. A rimtui inkah rim atang leh a taksa lumna in min ur ham ham na atang chuan Liansangzuala a ni tih ka hria. Inneih zawh hlima kan hmuh bak kha chu a rawn lang chhunzawm tawh miah lo kha nia. Tunah ti hian kan awm fal deuh hnuah khawi atangin nge rawn lang leh hlawl a. Hawi let ngam lo hian ka ding ngur a. Ka rualin haw rawh. A ti thum dut. Muang chang chuan ka inher riai riai a. A banin motor kawngkhar a ben hnan chu a la thla ve chiah bawk. I a em ni? Ka ti thlawt, sawi tur dang ka hre hlawl lo atin a ni. Chutiang pawh chuan i ngai thei tho, mahse ka rualin haw ang che. A tawp lam chu a chang mah mah. Chuan hnial a duh miah lo tih a hmelah chuan a ti lang chiang viau bawk. Ka chhan leh dawn chiah rual chuan U Amos-a lehlam side atangin Liansang a rawn ti sup a. Min entawn zak zak bawk. Ni e, tuna kan awm dan hi a lai ṭet ṭut em atin a ni. Ka rawn thlah mai ang tih tur pawimawh kan nei a. Pakhat zawk erawhin a lo ti thung. U Amos-a bawk chuan kawngkhar khar ri dawp chungin keimah chu mitmei hmangin min rawn rawn a. Ka bula ding ngur pa chu thaw halh chunga melh chhoin, Nakinah kan sawi dun mai dawn nia, haw phawt ka duh a. Ka ti ta ringawt. A rum nghut pawh chu ngaihsak chhunzawm duh lovin car kawngkhar chu ka pawt hawng a, ka thu lut zui tharh bawk. A nih, kan kal ange. Amos-a bawk chuan engmah hrethiam lo tih hriat zet hian Liansanga chu a bia a, a rawn lut zui ve mai. Kan tlan chhuak tihah Liansangzuala'n in kawta bawlhhlawh bawm a chhuih per nawk tih side glass atanga ka hmuh chuan ka thu ngil zawt a, ka rilru chawk buai vek. Engmah ka sawi dawn chuang lo tih a hriat vang nge ka bula thu pa erawhin min zawt zui miah lova, ka lawm thu tak. Washroom ah ka lut a, shower hnuaiah chuan ka thawmhnaw hak pawh phelh chuang lovin ka inphuh tir sang sang. Ngaihtuah tur tam lutuk eng ber atang hian nge bul ka tan ang tih hre lovin ka thawk a hah ngawih ngawih a. Rei tawk ka awm hnuah chuan ka chhuak ta chauh a. Ka sam pawh chhem ro lovin ka mu zui mai. Ka chau. Ni e, ka taksa mai ni lo. Ka rilru zawng zawng ngaihtuahna te pawh hian min vaw chau zo tawh. Phur lo deuh hian ka tho a. Lalmuani lah kha an inneih hnuah school-a a thawh a pasalin a phalsak tawh miau bawk si lo. Khua har duh dawn mang e. Nute, i tho nuam em? Ka tui in lai chu ka phuh chhuak thelh. Tuna tawngkam dam lutuk leh min ngaihsak hmel lutuk a, Nutei ka atanga rawn chhuak atan chuan a thlum mah mah a ni. Ka meng phar awk tih chu a hrethiam a ni chek ang. A, i naupai. A ti sep a, sawi zawm duh lovin, Chaw ei ang u, a ti zui zat. Chhan ngaihna pawh ka hre lo. Ka tho nuam em tih min zawt miau alawm. Chaw kan ei lai pawh chuan ka melh leh zeuh zeuh thin a, a hmelah danglamna a awm hlei law. Pa, zaninah ka thianten ka hna thar lawmna ni pah fawmin inhmuhkhawm an rawt a. Esi chuan a rawn ti sep. Kan inbe mumal ngai lo tih ka hre chhuak hnuhnawh. Khawiah? Pathian a tih chuan. Aw, a thiante inah aniang chu. Nutei nen hian kal se. Nutei chuan a lo chhan khalh var a, thil mak bawk a thleng leh. Keimah min sawi tel leh tlat. Eng nge maw ngaihtuahna a sawn awm le? Nia, Nutei nen hian kan kal anga i thei ang tiraw? Esi bawk chuan keimah min en pah chuan nui sang hian a ti bawk. Hui, engmah ka hrethiam tawh lo. Ka chhan hma hauhin lo haw hma la tih leh a thleng chawi chunga tho nawlh a rual a, ka a hui mai. Naktukah Vanlala pawh rawn haw tawh dawn a, a reh rei thei ngar ngar khawp mai. Nilengin naupang bulah hun ka hmang a, rilru hruai kualna hun ka nei lo chu ka lawm mah zawk. Engmah ngaihtuah lova thlamuang deuha awm hi ka thlahlel a nih ber tawh hi. Kan chhuah hmain AC ka room ah a rawn lut a, ka kawr ha ka rawn sawi sel leh zet zet tawh. Na, khatiang inhmuam up hmel deuh kha chu ha thin teh suh. Tih pahin kawr fual chhing tak mai chu a rawn pharh chhuak a, Hei hi ha zawk teh. A ti leh zat. Ka lo ner nang a hmuh chuan. Ka thiante bak an awm dawn lo, hmeichhe hlang deuh vek alawm kan nih dawn. A ti leh ta zel. Tui vak lo chung hian ka ha a, ka pawt ka pawt mai. Ka khup a khuh chang chang miau a ni. A thianten min rawn hruai thlap a, kal ve hi ka phur fahran lo. Min ti lui nasa viau lo che chu ka zui miah lovang. I lo kal loh chuan ka pa in chhuah phal dawn lo asin, a tih tlat vanga zui ka ni. Huan ang reng deuhah hian kan awm a, a falnain music an play ri dum dum bawk nen boruak chu a ri hut hut mai. Chuan khawnge AC kha kal bo leh daih hman pawh ka hre lo. Zu no an dawm fur a, ka naupai nen ka awm ve loh tawpna tur hmunah ka awm tih ka hre chiang hle. Khawi atangin nge a rawn chhuak hlawl a, a mitmeng atang chuan rui a nei leh hman tawh tih ka hria. Nakinah ka thianten an thlang che aw, kei chu ka riak nghal dawn. A la ti zui. Ka zui hi ka inchhir leh hle tawh. Mipa an rawn lang tan a. Es, mipa an awm dawn lo i ti maw ka tia? Ka tih chuan, An tam lo ang ka tia lawm. Chawp leh chilin dawt a sawi. Ka thinrim lutuk chu ka kalsan ta hmak a. Tumah hriat ka nei lo chuan ka him lo riau a inhriatna leh min mawlh tlat tu hi awm bawk. Haw daih mai chu ka duh a, mahse ka kal rualpui ber lah sawn min ngaihsak tawh bawk si lo. An zik hut hut na atang chuan Liansangzuala a rawn lang hlawl a nih chu. Esi chuan a lo ban vat a, a rui tawh bawk nen a ti cheng cheng mai. Chuan a au bengchheng hle bawk. Esi kawngah chuan dawmin a hawi kual thuak a, kan mite intawng siah bawk. A kut awmna ringawt chu ka lo en leh ngur a, sawi thiam chiah si lo hian ka thinlung chhung a tawt up up a, chuan ka luak a chhuak hle bawk. Keimah atangin a mit a la sawn eih lo bawk nen ka pen hnung hrat a, ka kawng kalna tur pawh en lek lovin ka kal sawn hmak a, kei hian ka thik chu ni lul suh se. Mahse engvangin nge khatiang khan ka awm si? Khang mi tam tak karah khan a langsar bik nawlh a, hmuh hmaih chu thil har tak a ni. Ka pen lai tawp chatin music ri ka hre tawh lo bawk a, ka thaw ham ham. Aizawl khawchhung lang pe tuar chu thlirin kan awmna hi a fal tawk tih ka hrethiam ta chiah bawk. Thil ri hrut ka hria a, hmeichhe nuam ti thawmin a rawn zawm nghal zat bawk. Ner sakin thawm ka hriatna lam en pah reng chuan ka hnung tawlh leh hnuhnawh a. Helai zinga awmte hian chance an nei hrang ve te pawh ni thei a, ngaihthlak reng chi lah va ni suh. An thawm lah chu a hma aia ring a, an uar sauh tih lah hriat reng. Eng emaw hi ka pal a, ka tlu dawn ta mai. Ka au chhuak vak a, mahse ka ka hup bettu an awm tih ka hriat rualin thil eng emaw hi ka su chawrh bawk. Thawm ka hriatna lam pan chu a reh nghal dawk a, ka dinna ngaiah chuan thaw dep dep chungin milim ang mai hian ka ding tawp bawk. Min man bettu leh ka hmui a huptu hi tunge ni ta ang? Au chhuah leh nghet ka tum chuan Shit! Keimah! Liansangzuala aw thum bal maiin ka beng bulah a rawn ti sup a, ka kut pahnih chuan ka ka hup betna chu ka vawn hnan a, ka meng hra ringawt. Muangchanga la thla riai riaiin min kuai her a, ka banah a rawn hmer leh nghal chawt. Engmah a sawi tawh lo nain min pen sawn pui leh nghal hlawk hlawk a, a thim deuh bawk nen ka bawh leh rawk rawk thin. In te reuh te lo awm hi min helpui a, engvangin nge kan tlanchhiat ve ringawt? Banga min nem beh rual erawhin a hmel chang run ka hmachhawn nghal. A thim bawk si nen thlaiin a rawn chhun chang chang a, a hmel lang thim khup mai chu ka hlau deuh. Ih, enge a? Ka ti bah nawk. A nui suk ri ka hriat rualin a inla hrang hlawk a, ka inchei dan chu uluk fahran hian min en chhuak leh dap bawk. Kan awmna piahah hian street light ang reng dim deuh mai hi a lo inchhi reng tih ka hmu ve chauh a, chu chu nichin khan he pa ka hma palian pui ding ngur hian a lo hliah thim vek a nih dawn hi. Ka mal te thlengah a en chhuk tak ngurah chuan ka pawt ka pawt a. A chhing zual sawtin ka hre thar bawk. Ner deuh sak chunga thaw hawk chung hian, Hetiang kawr chhing lutuk hi vawikhat mah ha tawh suang che. A ti hrawk a nih chu. A phun zui hluk pah chuan a kawr chung hak chu a phelh mawlh mawlh a, min hak that tir mawlh mawlh. Ka duh dan a ni bik reng reng lo tih a hre lo amaw ni? Tin kei IAC pawh khan a ha chhing daih zawk a, sawisel miah lovin a kaw ngal a kuah zui thuak thuak tho a ni lawm ni? Enge keimah min sawisel bik? Ka thinrim hlur avang chuan a kawr chung min hak tir chu ka paih thla hnawk a. Ka duh leh ka ha ang. Hmeichhe dang te pawn an ha a, enge min sawisel bik? Chuan an kawngah te pawh i kuah. Ka sawi zo hman lo, min pawt hnai leh hrut a. Min en ngur vang leh kan hmai inhnaih lutuk avang chuan ka khap fek fek. In in ang hleinem nu no. Nang chuan i pum chhungah hian naute i pai a, nu ni mai tur i ni bawk. Chuvangin hetiang kawr chhing lutuk hak hi i inhmeh ve lo. Chuan an ni ang saw ni lovin nang chu i danglam bik, i hrethiam em? Thil tul ber a ni lo. A ti zui zat a, a aw chu a thlum lam hret a ni. A inla hrang vat a, tawng ve tur pawh ka hre zui tawh lo. Ni e, nu ni mai tawh tur ka ni. Helai hmuna awm ve tur hi ka ni lo bawk. Chuan ka haw vat a ngai. A kawr ka thehthlak chu a thing nawk a, min hak that tir mawlh mawlh pah chuan a khabe ruh kual nalh zet leh a chil a lem khawlh tih hriat zeta a hrawk bawk che ralh chu hmuhnawm ti zet hian ka lo en reng a. Min en ve chiah rual erawhin mit ka la sawn rang teh e. A nui suk a, ka khabeah chuan hmer salin amah chu en tur chuan min kuai dak zeuh a. Ih, ka ka haw duh, ka ti sep. A buk nghat rual chuan kan haw dawn nia, a ti leh sup. Mahse in lak hran erawh a tum mai bawk si lo. A mit chuan ka hmui ringawt a en ngur tih ka hriat avang chuan mit ka chhing ta tawp a. Nui nghawr dat tih hriat lutuk a a taksa che awp chu ka hre rang kher mai. Ka che phat a, mahse chumi rual erawh chuan ka hmui a rawn fawp. Ka ding khawng luah a, a kawr hakah chuan ka ṭham vak ringawt. In la hrang hlekin ka mitah chuan min en ngur a, chutah dam zawk hian ril ruih mai hian min fawp leh a, in la hrang tur ka nih laiin ka thei der lo. Ka awm dan hi a dik lo, hnar tur ka ni tih chu inhrilh mawlh mawlh mah ila, ka taksa zawk erawhin a lo dawngsawng tha lutuk tlat. Ka chhang let lo a, ka kha chih vek. Ka dawh mawl tawp a nih ber chu. Rei deuh ngial min fawh hnuah chuan a hmui huh hluam chu a liak mawm leh zeuh a. Mitmeng sexy lutuka min melh zui zat avang chuan ka mur sung sung. Ka biangah a kut phah lum vung vung chuan a dawm a. Nuno. A tih rual erawhin harh chhuak thut ang mai hian ka hmui ka hup chawt. Ih, ka, ka. Sawi belh tur ka hre hlawl lo. A pawi lo. Tih pahin a thaw chhuak ham ham. Engvanga a pawi lo tih kha sawi ve ringawt nge ni? Mumalin ka awm lo a, min fawh lai hian ka feel em tih tak ngial pawh ka hre chang mang lo. A, ka mawl hui mai. Khumah ka mu meng kar a, ka hmui bawk chu ka tawk leh de de. Liansangzuala khan min fawp. Ka thluak hi a vir nguai nguai mai hian ka hria. Ka ngaihtuah let a, tinge min fawh ve ringawt? A, ka a telh telh ni tawh berin ka hria. Ka lawm nge ka thinrim tih pawh ka hrethiam tawh lo. Ni e, Liansangzuala hi ka hmangaih thin alawm. A dik. Mahse tuna ka awm dan hi ka hrethiam lo. Ka hua a, ka ngai bawkin ka hria a, mahse ka haw tho bawk si. Engtin nge ka tih dawn? Lo ngaihtuah chhin ve tawh ru aw. A ngaihnawm kher mai. Eh, a bung hi a la sei dawn ania. A la thui dawn chauh long story ka tih kha aw. Min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm em em a. Next min lo ngaihchan sak leh theuh ula. Lo phun tawh lo hram hram ula tih kha ka rawn dil mawlh mawlh cheu a ni e.